Mukesh Ambani Hausa zia chu he video in an chung hian Ambani chuan 19.2 million aro chuak to ang minute som chung lekin 20 million tunlai hian Mukesh Ambani fapa in nei CHANCHIN aron lar chho ema khovela milar tam tak zai thiamte lam thiamte le film stars India a cricketer celebrities tam tak an lo tel ve a kan shat vek angin anni te ho hi a thon nilovin poisa tam tak pek nuwa local annia Justin Bieber pisa lakza than soidon ta ila Justin Bieber hian minute lem zaina tan lek hian Indian rupees vaibel se somyat acharcha zona lian ber chu Mukesh Ambani hi Asia ami Hausa bern ania mase tiang ang puisa chair sen theilo hi engtin nge aro chwa thin heta Ambani Hausa takin a oma ale lamzoka engtin nge a una pari theyangin na om heng zongjong te hi he video a hian kan she ho vek tona ama sain ke hi RG kania kan channel RG tels Mizo wa hian kan lo lom le vek ka cheu he video hi in la like lo ni chuan khongai lo like in kan channel hi milo subscribe sakin bell icon milo me sak ve ngei don nia video thatak tak te in chan thelo nan India kan omani chuan du lo chungpon nikhat po Ambani hi profit pelavin kan om ngai lo telecom sector emo petroleum emo cricket retail sector Reliance industry hi khoimuna po putur om thina nitin vai khatal a business pakhatal in muni lo pon ngai thina nga mase heng zongjong te hi ama tran lavin apazok dhirubhai Ambani in atrana kumsanga zakwa sunga khan Gujarat atringin na thadu wang chuan Yemen akalta a chuta chuan kumriat chung import le export tlakna thokin chuna chu Aishat bel tumin athoka kumriat nu sanga zakwa sunga pariat chuan India alo let le a mase business idea pakhat anei ve to thunga ani chuan trading business pakhat atrana aming chu Reliance Commercial Corporation adata a he RCC company hian atrantira India masala a che a industry na India atringin masala lein Middle East le Africa chuan an transport trina mase dhirubhai Ambani chuan thil dang poti adwa import le export akallai chuan business dang ti aduta a kumsanga zakwa somruk paruka chuan Reliance textile industry ti mingin company dang ahong le a khami hun khan Indian government ta chu cotton laka a strict mm3 awang chuan cotton ai chuan synthetic textile an mang tazoka chumi wang chuan government laka an himin an korsiam chuata chu atlom wangin khoimuna po alartana zoimong chuan Reliance Industries chu atam chho belzela investors lian tak le mipui hota chuan an company ya chuan an investrana Reliance Industries chu an hlotling to emin ma ason to ema an hlotling dan kan hriat thei dan tur chu kumsangka zakwa somriat pasaria cricket world cup lo oma khan a title le sponsor kha Reliance Industries mingin anda ani dhirubhai Ambani tan chuan harsatna pakhat chi a oma textile industry atan an mamo petroleum chemicals company danga tingin an lei pha thina chumi wang chuan dhirubhai Ambani chuan ama nge ina siam chua atumta a tichuan Reliance Petroleum Company asiam chuak le ta a kumsanga zakwa somriat paru khan dhirubhai Ambani damlo chuan afapa Anil le Mukesh Ambani te chuan an puichana tichuan dhirubhai dam chungzong chuan Anil le Mukesh te chu anwaya an thoka kumsang ni pania chuan dhirubhai Ambani chu aboral ta a aboral nu chuan an unaw te inkara chuan harsatna lian tak alo oma athan chu afate tan company ti vel engma athen sang lava tuin nge Reliance Industry rolu angti soitu chuan board of governors hote in meeting an nei pha a chuta chuan Ambani chuan control anei tamzoka Anil Ambani chu alungoi vak lovin an inkara chuan in hautna le in biak lo na alo omta a chu anui na muthei lava Reliance Industry a company omzongzong achan veya thentu thu apuang ta a tichuan kumsang ni panga a chuan Reliance Industry chu an unawa chuan an thenta a Reliance Oil Reliance Gas Reliance Petroleum Chemical le Reliance Manufacturing chu Ambani in adongta a Reliance Energy Reliance Telecom le Reliance Capital chu Anil Ambani in adong ve thunga mase an unaw inkara chuan in haut navel ta chu ala omrenga voitam tak chu korta nge po athleng to Mukesh Ambani chuan aminga company adon te chu atum ru nasat emawang chuan ma ason ta ema
Chuan Mukesh Ambani chuan retail industry po ahong vele a India a chuan hlok chho emin smart bazaar discounted mod an hong chewa mi te chuan engkima discount andong thina chumola ta chuan engkim omin engkima chuan discount andong vek thina chumi wang chuan retail industry po chu alar chho in a hlok chho boka sangni pariata Indian ligiu aron ompok khan chuta po chuan Ambani chu azuang luta IPL a team tober Mumbai Indians aleita a kumtam tak chung heti mi most valuable team a oma COVID-19 lai po khan stadium ruaka po chuan puisa record tam tak alaluta kumsang ni somparuka telecoma an lut vele a Jio network an hanlon chuan calls SMS le data mi puitetan a free vek bang chuan tu po chuan sim dang man ai chuan Jio an mangtana a chan chu engkim a free vek awangani Jio company a lok na sat em awang chuan sim company dang te chuan Jio chunga case an file an ni te soidana chuan Jio hoina an consumer te engkim a free in an pek wangin market a chuan competition a om to lo an tia Jio chuan hunrei lo te a free service ta topin data calls le net pack te chu tlomte in atita a kumsang ni somni pali khan Mukesh Ambani chuan India Media Company pui bersiam atuma American Entertainment Giant Disney chu 8.5 billion contract assign puya tuna hian $122 billion a net worth ani tian khovel pumpuya mi Hausa ber som pakhatna alang pha a hengli satring hian American ho tatibota ila Ambani hi panina ompha an inlam han soidon ta ila a in hi entilia antithrina a in hi India main 11 khovel pumpuya alar emema he ina hian 27th floor a oma achunga hian mandir saloons spa gym theater le helipad tehlingin a oma chu mei baka agarage hi showroom ang main motor luxury chisangsang a oma tunmeya afapa anan tambania in nei khachu kan shed vek karinga reporta an soidan chuan vaibel se sanga an mang ani heta Ambani Hausa takin a omlai chuan a unaw pa Anil Ambani rathei takin a oma mithiam te soidana chuan Anila chuan hunrei lo te chunga hlotin nakong apana hunrei lo te at hlotin aduwang chuan company a puisa akhoral towa mase akhoral zat adonglet le ngai lo Anila Reliance Communication chuan company dang Airtel Jio le Vodafone te chu a el thei lo wangin a bankrupt phata a tin Anil Ambani a investment hun le a investment na hun chu a thawak ngai lawa a investment na chuna pot chuan risks atam mm3 chumi mei baka Reliance company in Erson company puisa anba a chungta chu Mumbai court a awathenga court chuan Anil Ambani hena chuan tlakha chungin Ericsson diu ta chu clear vek turin atia ani lo chuan jela tan tur an shil bok chumilai chuan a una pa Mukesh Ambani chuan alo puya chuan tuna hian Anil Ambani network hi zero ani ole voin tan tu to photila he video hi in la like lo ni chuan khongai lo like in kan channel RG tells Mizo hi milo subscribe in bell icon milo mesak ngei don nia video thatak takte in chan thelo nan